hi tu te chi bai le vek ule tuna kan hmu lai a hi yellow eyelash viper an ti a he rul hi a hlau em meya hnim khru ngai tak ani he rul hi anin he rul hi South America vela ni in an chaya he rul chi rang men ni in ananga tin muan har em meya anei thu song a he thna kan hmuang hianin green frog kan seng te uchang thro te chi te le tin chu baka chuanin heng eyelash viper te hianin ran nung te sok ta po an aim in an sei ani tin hete rul a hi tur ambus chi ani a na em meya ni ma te tlang puya thing muna te tin ai turi a ngak pi em meya he rula hi tunghlom tak nei ani pawh ani tinga hriat a poim ani thisen atur hianin thisen ate chia na taka na ana a avunga a chunglama ti sa ate chathei ti ten an sei ani mihring ta hlom tak ani chu an pei tan hi thing le nga sen thon thing le hnim kara lo in thupa hu har lu tuk ani tin mihring tan hian a hran pa takin a hlo lem lawa abula kan pal amo kan wa ra pal te hian mihring hi alo bai ve bai thin in an sei pawh ani maron chu tin in chu mihring tan hlom lawa ting ru hi in lo hmu pal ve hlo ani ero chuanin pal hlo ani chu nei lo kha him don ti na ani chu pal then thil le re chu mo silai pawh hi amom lo ma se a pawh chu hlom en ti anom ha te no kha ni chu le chu teng chu ani awangin ama hi nge misawin kan sei don ka hrelowa tin rul chanchani ka hrewak lawa ka hrian chun ka la choi ve ni maya ke a hre put amani ti ka hriania ma se ka hrian ang chun ka la choi ve me ani e ka ni sena hun man nuam vek une